Malsawmna daifim thlirtute inzavain chibai u le. Thenkhat chuan bike nalh tak, car nalh tak ka neih hunah ka hlim viau ang an ti thin a. Tin, ka zirlai hi ka zir zawh hun chuan ka hlim ve tawh viau ang tih an awm bawk a. Tin, hna tha tak, eizawnna tha tak ka neih hunah chuan ka hlim ve tawh viau ang tih an awm bawk a. Mahni in ngeiah in ropui takah ka awm hunah chuan ka hlim ve tawh ang an ti a. Kawppui tha tak ka neih hunah chuan ka hlim viau ang tih an awm bawk a. Tin, fate ka neih hunah chuan ka hlim ang tih an awm a. Tin, ka fate an lo len hunah chuan ka hahdam ang a, ka hlim ve tawh ang tih an awm a. Tute ka neih hunah chuan hlim takin nun ka hmang tawh ang tih an awm bawk a ni. Chulai karah chuan kan velah hian lirthei nalh tak nei hlim miah si lo an awm a. Hna tha tak nei hlim thei reng reng lo an awm a. Tin, in ropui tak chhungah lungngai taka awm an awm bawk a ni. Tin, kawppui nei zantin inhauhpui hlim thei miah lo an awm bawk a. An tu leh fate avanga lungngai taka zan hmang thin an awm bawk a ni. Engtikah nge kan hlim ve tak ang le? Hlimna tur nia kan hriat zawng zawng nei mahse hlim si lo hi kan kiang an awm a ni. Chuvang chuan engtin nge kan hlim thei ang? Hlimna hunna tana tha ber chu tun hun hi a ni. I hlim hma leh i hlim rei dawn a, a chhan ngaihtuah ngai lo, hlim tawp mai rawh. I hlimna daltu nia i hriat zawng zawng kha a kiang dawn lo a ni. Amaherawh chuan hlim tawp mai teh. Zingah dam takin i lo tho a, i thawh ve leh a thu han tiam la, vawiin chu hlim takin ka hmang ang tiin han tiam tawp mai teh. Chutah chuan in in tho chhuak a, a hlim lohna tur pawh a chhungkua a lo awm mai thei. Amaherawh chu hlim ka thlang tawh a, hlim ka tum a, kan hlim teng i ti tlat thei a ni. Tin, in atangin i inchhuak a, hnathawk turin i kalkawngah hlim lohna tur thil i tawng pawh a ni mai thei. Amaherawh chu hlim ka thlang tawh a, heng hian ka hlimna tur a dal thei lo han ti tlat la. Tin, i hnathawhna hmunah chhunah i thawhpuite atang emaw, i pute atang mawiin harsatna te, hlim lohna tur te i nei mai thei. Amaherawh chu khatah pawh khan ka hlimna hi a dal tur a ni lo, kan hlim tlat teng han ti la. Inah a inhaw a, thenawmte atangin hlim lohna tur te pawh i hmu leh mai thei. Amaherawh chu hlim ka thlang e han ti tlat teh. Chutiang chuan i thutiamah khan i din chuan a hlim thei a ni. Amaherawh chu heng hlimna kan sawi hi Pathian atanga kan hmuh theih chauh a ni a. A chhan chu he khawvel hian lungngaihni lo herh chhuahpui leh thin a. Chulai karah chuan Pathian hnen atang chauhin he hlimna hi kan nei thei a. Khawvelah chuan nei belh duh zelna te, mahni hmasialna te, thikna te in kan khat a. Chuvang chuan Pathian tel lo chuan a hlim rei theih lo a ni. Lungngaihna tur leh hlim lohna chhan tur i zawng a nih chuan i hmu zel ang, a awm zel ang. Amaherawh chu hlim han tum teh le. Hmuh ang ang, nei ang ang hlimpui theihna hi Pathian thil tlawm pek hlu tak a ni a. I beisei angin thil a kal lo mai thei, mahse Lalpa, i rorelna ah ka lawm e, ka hlim e han ti zel mai la. Pathianin duh taka siam kan ni a, lungngaia indawm kun reng tur hi kan lo ni lo a ni ringtute hi. Psalm zana chang thumnaah chuan tian kan hmu a. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u, min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mit leh a ram tlatna hmuna beram hote chu kan ni tiin Pathian fa kan nihna a lo sawi chhuak a. Pathian anga din kan ni a, kan nihna hi sang em em a, a hmangaih em em a fate kan nihna hi kan ngaihtuah chuan hlim lo tur hi kan lo ni lo a ni. Psalm 37 chang lihnaah tihian kan hmu a, Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh u, tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che, a ti a, thutiam ropui tak mai a ni ti rawh u. Ani Lalpa Pathian a nei mite chu lawm takin an awm thin, Psalm 44 chang 15 ah kan hmu bawk a ni. Vawiinah hian engang dinhmunah pawh ding la, engang harsatna pawh tawk la, A bul leh a tawp hretu engkim chunga roreltu Pathianin a tha thei ang berin enkawl che tih hre reng la. Lalpa, ka chunga thil thlengah hian ka lawm a, i rorelnaah hian ka hlim a, i kut chakin min vuan a, min awmpui reng a ni ti tlat zel dawn nia.